Chibai vek ule. Vawiin ni 24 December 2024 hian chhungkaw outing kan nei dawn a. Thuai thuai dawn chu maw. Umm a mawi lutuk. Mawi tak a ni. Umm mawi lutuk. Hian Pu Sep post rawh le. Khan youtube channel ah in lang va va dawn nih kha a la kal ve lo ho zawng zawng kha chuan lo kal vek turin ka sawm cheu in chhak mai mi a e hei thut hahdam na tur te a nuam tawh khawp mai changkang tawh bawk a pa bye bye ti rawh bye bye hei hian mawi ngang mai. Lo kal ve ngei ngei ang che u. Sawtah umm Hraisua Hills tih a awm a eh hei chawlhna tur te pawh hian chuan thla kan la pah zel a. Toilet tak eh hey hello hello ramngai zuali Puite nuam em eh a thu leh ringawt Mawi lutuk ten thla kan lo la pang lo hawi rul e tunah kan haw tawh dawn a hetlai ah hian thlalak pakhat mah ka nei ve lo a camera man ka nih avangin thla min lak chak tu tur ka nei ve lo a ni. Mahse ka chhe lo ber tho. Umm thla kan lang. Aw thim vek. Oi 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 ha. Mawi lutuk umm tikhan tikhan umm tha deuhin ding rawh tha deuhin aw tikhan tikhan ai ai lo kal tawh suh lo kal tawh suh tikhan in post rawh le in post rawh le aw tikhan umm mawi lutuk in chu chho an tlem khawp mai a mahse ah an pangai reng a nawm pawh nuam khawp mai awm lo a ni. Sual insual chu inhau su inhau su in la inkawm duh ang mawi khawp mai he lamah an lo inhau vel Messi nge Ronaldo tih ang heiha a mawi khawp. Mai hei Pathian thil siam ropui zia hi hnim hnah hring te pangpar te sava te thing te mau te hian an lan tir zel a ni tih hi a chiang em a van te van dum pawl hriai te hian Pathian ropui zia an tarlang a ni a van ropui em. Hei waiting shed ang thut hahchawlhna tur te ti hian an lo siam ta duah mai hei a nuam khawp mai nuam i ti em pa nuam khawp mai nuam khawp mai thusawi duh te nei em nau awm a ni mai a baby sitter ka ni baby sitter hei an lo thleng ve chiah an lungawi lo an thu an thu dawn helai velah hian thla te selfie point tih te sawtah. Enge an tar hi kan en ang e local name hraisua scientific name prunus persat oi umm selfie point an ti ni kan selfie ve lawk tawh a mi hetlai hian. Hello ti ber a bye bye te ti la nu ber pawh inah awm rei lutuk a glow vek ta nau nei tang hian e e e ka chhuk hmasa ang a aw tah lo ding rawh a ni chuan lo ding la aw tikhan han chhuk rawh le umm kan model hi a rawn chhuk zel dawn yes yes. Mawi lutuk mawi lutuk bye bye ti rawh le kan haw tawh dawn bye bye u Like comment share ti rawh u. In va ei bik ve kha hei like comment share ti rawh ti rawh Like comment share a mak e a tui em tui ngang thla kan la nghal ange thla kan kha si like comment share tiro tiro like comment share tiro le like comment share tu te ko photography photography hei thla ka lo lak nghal ang chu ya ka var em le hetah mix te frooti te an lo zuar a saw ti lamah Saw lamah chuan eng nge kha sa arsa bawp te saw lamah min lo hruai mai rawh aw umm he lamah te hei restaurant ang deuh khain an siam a nih chu. Tunlai tin in hrelh tha thei em? Pangai maw? Tiang a lo kal apiang tan khan in lo siam sak a. Khawp mai. Mawi ngang mai. Hei hetah hetah aw han tlan zel mai rawh. Helai te pawh an lo chei vek tawh a. Wow!